Khawnvar thlirtute chibai ule. Tun tumah hian Senior B Sunday School zirlai zirhona kan nei leh dawn a ni a. Tun tumah hian zirlai 26na kan en ho dawn a ni. Kan zirlai hmasa pahnih ah khan Thenlina, intanna, zirlai 24na leh 25na ah khan thufing thenlina kha a ni a, vawinia pawh hian chu thufing thenlina zawmna a kal zel a kha a ni a, Lal Hezekia mite lakkhawm thufing te zir kal zel kha a ni a, vawinia kan zir tur pawh hi finna thu Lal Hezekia mite lakkhawm a tum thumna atan kan zir ho dawn a ni. Tun tuma kan zirlai en ho turah hianin kan zirlai bu min buatsaih saktu hianin hlawm lian tak tak hlawm li-ah min then sak leh a. Tin, Bible chang hi eng emaw zat a hlawm tinah hian a rawn dah a, zirlai hmasa te pawh kan tih thin ang khan a zavai hi chuan kan la chhuak seng dawn lo va. Tin, zirtute leh he kan senior B zirlai Zirhona min lo en saktute pawhina kan hriat atana ka han tarlan leh duh a chu thufing kan tih tuna kan zirlai mek a hi thufing a nih ang hianin hetia han chhiar mai a fiah em em mai leh hrilhfiah hran pa tawh ngai lo a hi a awm a ni. Chutih rual chuanin he thufingah hianin hetia han chhiar mai a entirna ang deuh hleka Sawifiah ngai a awm a, chutah pawh chuanin sawifiah ngai lutuk lo, entirna ang ni mahsela sawifiah thui ngai lem lova hriatfiah thiam nghal mai a hi a awm a ni. Chutih rual chuanin a thenkhat a hit leh chung ang hrilhfiah ngai kan han tih ang chi ah te pawh han hriatthiam mai piah lama a hrilhfiahna dang leh a entirna chi hrang hrang kha thui takin a sawi thei bawk a ni. Amaherawh chu kan zirlai hmasa te pawh kan lo zir tawh thin ang khan chung ang entirna hrilhfiahna ang chi a te pawh chu hetia kan mi nawlpui pawhin a kan han chhiar a, kan hriatthiam mai piah lamah khanin kan kal thui lutuk dawn lo a ni tih kha min han hriatsak leh ta ula a tha ange. A thenkhatnaah hianin kan lut nghal mai ang. A thenkhatnaah hian tawngkam fimkhur pawimawhna tiin kan zirlai Buziaktu hianin min dahsak a, hei hi zirlai dangah pawh tawngkam fimkhur leh tawngka chhuak hrim hrim fimkhur a tulna thu a kha kan zir fo tawh a, thufingte hian chu chu a ngaih pawimawh em avang hianin a rawn ziak nawn leh thin a ni. Chulaia chu kei zirtute pawh khanin lo hre leh ta ila, tawngkam fimkhur a pawimawhna chhiar tur tam tak a awm a, thenawmte nena kan inkar leh kan inthenawm khawvenna chungchangah te Tawngkam kan cheh dan leh kan tawngka chhuak hrim hrim a kan fimkhur a tulna te leh mite rilru tinna leh mite rilru hliam thei ang chi zawnga tawngkam thlah leh cheh lo tura fimkhurna ang chi te pawh a ni thei ang chu. Chung tiang a te chu kan en ho dawn a ni. Bible chang a rawn tarlan hi a then then han la ta ila. Pakhatna ah chuanin Thufingte bung 25 chang kua ah hian heti hian kan hmu a ni. I thubuai chu i thenawmpa nen sawi dun ula. Midang thuruk chu puang suh, a ti a ni. Hemi ina min zirtir a tum a chu kan thenawm khawveng te nen, kan thenawm mai te nen eng emaw thubuai kan lo nei ta a, inhmuh thiam lohna kan lo nei ta a ni. Chutah chuanin helaia Bible changin a min zirtir chu, chu i thubuaia chu i thenawm pa nen sawi dun ula, a ti a. Chutah chuan a tawp mai lo a, midang thuruk chu puang suh, a ti a ni. Thenawmte nena thubuai kan han eng nge ni, eng emaw inhriat thiam lohna kan han nei a, kan han sawi hona ah khanin midang va kan kai kher a hi a awm ve thei a ni. Hei tunlai kan politics angah te pawh a ni anga bang thlang thawm thatna atana bang chhak thiah kher a tul em ni an tih ang deuh hlek hian bang thlang thawm tha tur khan kha bang thlang a kha thuam that mai tur a nih lai khanin a bang chhak lama kha han hria a, thuam that nana hman kha awm ve thei a ni. Chulai tak mai chu helai thufing tina min zirtir, midang thuruk chu puang suh a rawn tihna lai takah hian i ta a ni. Kan inthenawm khawvenna ah kan thenawm te nen engemaw thupui pang kan han kan han sawi fel tumna lamah khanin midang kan kai tir a, midang engtin tin emaw han puhmawh kual a khatia anga sawi kha awm a ni. Chulaia chu min zirtir a tum a ni tih ka hre ta ila a tha ang e. Ngil takin ti mai ang. Dai tlang takin ka thenawm pa a ni emaw, ka thenawm nu a ni emaw nen khanin keimahni inkara inrem lohna thu a awm a kha sawi fel mai tur a ni. Midang va kan kai a, midang Thubuai hla buai ang chi te leh midang thuruk ang chi, thil pawi tur ang chi kha va tarlan kha a tul lem lo ve a rawn ti a ni. Buk 25 chang 11 ah ti hian kan hmu leh a, a awm tak thu sawi hi tangkaraw bawma rangka chak thei ang a ni a ti a. Bible lehlin thenkhatah hian Helaia thei tia a rawn dah hi apple tih te pawn a rawn dah a. Tangkaraw bawma rangka chak thei ang a ni a han ti a. Thil hlu em em mai, rohlu, a thil tha, thil hlu lutuk mai a rawn sawi fiahna a ni. A awm tak thu kan han sawi, kan han chhak chhuak, sawi awm tak kan han chhak chhuak a hi Tangkara bawma rangka chak thei nen a rawn teh khin a ni. Bung 25 chang 18 ah mahni thenawm chungchanga dawt sawi ching chu tuboh te, khandaih te, thal hriam tak te a ni a rawn ti leh ta kauh mai a ni. Chumi awmzia chu Tuboh a hmanna kan hria a, khandaih pawh a hmanna kan hria a, chutiang bawkin thal hriam tak pawh a hmanna kan hria a ni. Nunna atana pawi thei a ni a, mi nunna lakna atana indona ah te pawh an hman thin a ni hetih hun laiah pawh hian talh tum tuboh kan han tih ang chi te khandaih an in chhawk hmawk hmawk chu hmawk hmawk a, Tin, thal hriam takin thin hnunah ten han inkap a, mi nan nun nan chan pah thin a ni. Chutiang ang thil hlauhawm ang chu a ni. Mahni thenawm chungchanga dawt sawi ching chu an ti a ni. Chutiang ang mi chu kan lo ni em? Thufing te hianin chutiang ang mi mahni thenawm te, midang te chungchanga dawt hmanga A ni lo taka inpuh kual ching anga kha mi hlauhawm tak an ni, tuboh te, khandaih te thal hriam tak ang an ni tiin min hrilhfiah sak a ni. Bung 25 vek chang 23 ah hianin hmar thli in ruah a rawn thlen a, chutiang bawkin mi rel hmang leiin thin ur hmel a ti a ni. Kan zirlai thupui kan zir mek a hi a thenkhatna hi tawngkam fimkhur pawimawhna tih kha a ni a. Helaiah hianin a rawn ti fi em em ta a, hmar thli in ruah a rawn thlen a, chutiang bawkin mi rel hmang leiin thin ur hmel a ti a. Hmar thli angin a rawn tehkhin ta a nih chu. Kha hmar thli chuanin ruah a rawn thlen a, chhum a rawn len a, tikhanin a inmun vel mup mup ta a. Chu hmar thlina a rawn len chhum ruah tui paia chuanin ruah kha a rawn sur tir ta thin a ni. Chutiang chiah chuan mi rel hmang lei mi rel hmang chuanin thinurna kha a rawn chawk tho thin a, thinurna a rawn thlen thin a, buaina a rawn chawk chhuak a ni. Chutiang mi chu kan ni em? Kan tawngkam kan fimkhurna turah khan zirtirna min pe a ni. A tawp ber chang ka han Tarlan duh a chu a pawimawh hle mai hei hi bung 26 chang 22 heti hian kan hmu a, se se a thusawi hmang te thu chu chaw tui tak ang a ni a ti a, anmahni tan khan a ni. Nimahsela chu se se a thusawi hmang te Thusawi chuanin thil pawi thui tak mai kha a khawih thin a ni. Anmahni tan chuanin chawtui tak ang mai kha a ni a, chawtui tak a nih mai piah lamah khanin pumpui chhungrilah a lut thin a ti a ni. Chaw nen a rawn tehkhin ta a, chawtui tak te, chaw tha tak te chu tikhanin Tui tak maiin miin kan han lem diak diak a, kan lem piah mai lamah khan kan pum chhungrilah khanin min tipuartu atan khanin a lo awm thin a ni. Chutiang chiah chuan hetiang mi rel hmang ti teh ang aw, se se a, se se a thu la ching ho, se se a thusawi hmang te ho hi khang tiang ho tan kha chuan kha se se a thusawina ang chiah kha an chawtui em em mai a ni a. Chutiang chiah chuanin chu an chawtui em em mai chu an pumpui chhungrilah a lut thin a, anmahni taksa zawng zawng kha a fan chhuak angah te pawh lo ngai ta ila. Chu chuan enge min zirtir? A Bible changah hian a rawn tarlanah hian a tel lo nain, khatiang ang mi tawngkama fimkhur lo leh se se mi thu la ching ho kha mi a te zinga mi thufingina a chhiar tel te kha an ni a, chutiang mite pawl lo tura min zirtirna a ni. Chutiang mi ni lo tura min zirtirna a ni. Se se a thu lak ching lo turin kha kha tawngkam fimkhur pawimawhna chungchanga thenkhatna min zirtirna a then hnihnaah hian thachhiatna leh fel lohna chi hrang hrang tiin a rawn dah a. Bible chang a rawn tarlan te hi han la chhuak leh ta ila thil tam tak a awm a, a zavai chuan kan rawn la chhuak lo ang kan tih kha. Bung 25 chang 20 ah hian mi lungngai hnena hla satu chu khawvawnia silhfen hlih leh pema ching al leih ang a ni a ti a. Hei hianin Kan thupuiah hianin thatchhiatna leh fel lohna chi hrang hrang dangte a ti a. Heti laia a rawn lak chhuah tak mai hi mi awmdan leh mi thil chin tha lo, awmdan tha lo, fel lohna chi dang a rawn tih pakhat a rawn lak chhuah lai tak mai hi Mi lungngai hnena hla satu a rawn ti tak mai hi hemi ina a min zirtir a tum ber mai a chu a mi lungngaihna hla kan sak chuan enge entir kan tih chuanin kan hlimin kan lawmin hla kan sa thin a ni. Chutiang chiah chuanin mi an lungngaih laiin an lungngaihna va tawmpui lek lo a, an lungngaihna va hriatpui lek lo a, an ngaihtuahna ang ni hauh lo mai a, hlim tak mai a mi lungngaite bula va awm a, Va rik bawrh bawrh a, eng ang lungngeihna nge, eng ang harsatna nge an tawh pawh hre uk lo a, khatia va rik bawrh bawrh mai a kha, chutiang mi chu eng ang nge tiin tehkhin thu angin khawvawh nia silhfen hlih khu a vawt em em mai a, chutih lai tak mai silhfen kan han hlit a vawt a hrehawm dawn lutuk a ni, chuma chutah chuan a la duh tawk mai lo va. Pem a ching al lei ang a ni. Pem kan lo nei ta, ching al han lei tel a, a thip in a na em em dawn ta a ni. Chutiang mi chu a ni. Helaiah hian hmangchang hriatna chungchang leh mi fel lo te fel lohna a rawn tar lan rual hianin chutiang mi ni lo tura min zirtirna a ni. Bung 25 chang 27 naah hian khawi zu in tam hi a tha lova, chutiang bawkin mi in mahni ropuina an zawng hi ropuina a ni lo ve a ti a ni. Kan hrethiam chiah lo mai thei a, helaiah hianin a rawn sawi tum bera chu khawizu intam a tha lo a ni. Khawizu intam chuanin taksa ah khawizu chu thil tha tak mai leh taksa tana tha tak mai ni mahsela miin a mamawh bak khawizu a rawn la tarlanna chhan kher a hi hetih hun laia an chaw tha leh vitamin te pawh tih ang chu thil tha tak mai a ni a. Nimahsela kha thil tha tak mai a pawh kha a lo a luak chhuak a, tam taka miin a in chuanin a taksa tan a pawi dawn a, a taksa tan khan Thatna a thlen aiin chhiatna a thlen dawn a ni. Chumi a chiah chu tehkhin thuin a rawn la chhuakin chutiang bawkin a ti a, Mi mahni ropuina an zawng hi ropuina a ni lo ve a ti a ni. Mahni infak te pawh kan ti ang chu he ti laiah a chang dangah pawh tarlana khatiang kha a awm nual mai. Mahni ropuina zawng, mahni infak, Mahni ropuina ringawt hai ang chi, inti ropui, insawi ropui, insawi thei kan han ti ang chi a kha, khatiang ah kha an ropui tak tak a ni lo ve. Chu chu fel lohna chi dang tia a rawn tarlan te zingah hianin a tel leh ta a ni. Chuan thatchhiatna a rawn tih lai tak mai hi bung 26 chang 13, chang 14, chang 15 ah hianin A rawn tarlang chiang em em mai hei a chang thum hianin kan en kawp dawn a ni. Chang sawm pathumnaah heti hian kan hmu a, Mi thatchhia chuan kawngah sakei bak nei a awm, kawtthlerah sakei bak nei a awm a ti thin, a ti a. Chang sawm palinaah hianin kawpza a kawngkhar a hel vel ruai angin mi thatchhia chu a khumah a her vel ruai thin, a ti leh a. Chang sawmpangana a rawn chhunzawm leh a, mi thatchhia chuan thlengah a kut a hnim a, a ka a thlen leh pawh a peih thin lo a ti a ni. Sam dala kan hre chhuak in ka ring heti laiah tak hianin a mu ringawt a, thei lo tla tura kha a nghak a nih kha. Chutiang deuh bawk chuanin mi thatchhia chungchanga hi hei hian a rawn sawi fiah hle mai a chang sawmpangana hianin a chaw ei tura pawh kha tikhan a han zen a, Kha chaw kha amahin a lut thei si lo a, a ka kha a thlen a ngai a, mi thatchhia chuan chutiang pawh chu an peih lo a ni. Chaw kha awm reng mah sela a ka a thlen leh pawh a peih lo a ti a, mi thatchhia a rawn sawi fiahna a ni. Chutiang chiah chuanin bung kha mi 26 na vek chang 13 leh 14 ah pawh khanin, Mi tha cheu chuan chhuan lam an ngah em em mai ni. Kawngah sakei bak nei a awm, kawtthlerah sakei bak nei a awm a ti thin a rawn ti a, hemi ina rawn min zirtir a tum a chu. Mi that chhia chuanin chhuan lam tling lo, chhuan lam awm miah lo pawh kha an zawng chawp a, an that chhiat avang khan an thil pih Tih peih loh chhuan lam atan khanin thil chi hrang hrang thil awm ang lo lutuk te pawh kha an phuah chawp a an zawng ruai thin a ni tih a rawn sawi na a ni a. Chutiang tho chuanin chang sawmpalina ah hianin kawpza ah kawng a her vel angin mi thatchhia chu a khumah a her vel thin a ti a ni. Engmah ti peih lo a kawpza kawngkhar a han invuah a a her vel mai mai ang hianin Engmah awmze nei lovin mi thatchhia chu a khumah thil tih peih reng reng loin a her vel ruai a ni. Mi thatchhia awm dan a rawn sawina a ni a, kha kha kan tih ve hauh loh tur a min zirtirna a ni. Bung 27 chang lina ah hianin fel lohna chi dang a rawn sawi leh ta a, itchhikna chungchang, thinurna chu a rawng a, thinrimna chu a sova a ti a ni. Thinurna leh thinrimna. Min rawn tham ta mup mup ta thinurna khanin kan rilru ah khanin. Chu chuanin eng nge ni khua a hmu lo thin a ni. Chutiang tho chuanin mi a lo thinrim chuan khua a hmu lo, a so but but thin a ni mi thinrim chuanin. Chu aimah pawha a la Dah hniam leh zawk, thufing tena a dah hniam leh zawk a chu itsikna a ni. Mahse, a ti a, itsikna chu tunge tuar zo awm? a ti a ni. Mi thinurna pawh rawng takin che mah sela a la tuar thei. Mi thinrimna pawh so bul bul mah sela a la tuar thei. Mahse, itsikna chu tunge tuar zo awm? a ti a ni. Mi itsik ching, mi elrel ching, Chutiang mi a that loh zia leh chutiang mite chu an hlauhawm zia kha heti lai hianin chiang tak maiin min tarlan sak leh ta a. Tin, fakdertu chungchanga hi fel lohna chi dang te ah hian a rawn tel leh a, bung 28 chang 23 ah hianin leia mi fakdertu ai chuan mi zilhtu chuan a hnua fak hlawh tam zawk ang a ti a. Helai hianin min zirtir a tum leh chu mi fak an hmai chhana mi fak der mawlh mawlh tu ai chuanin tlemin a lo lo na deuh pawh ni sela hmai chhana min zilh chat chat ngam tu ang chi ho hetiang mi ho a hi mi dik an ni fak der tu ang an ni ve lo a ni tih min tarlan sakna a ni a. Bung 24 chang 22 ah hianin thinurna chungchang a rawn sawi leh ta a, mi thinurin insualna a chawk chhuak a, mi thinrimin bawhchhiatna a ngah thin a rawn ti leh ta a, thinurna that lohna a rawn sawi leh ta. Bung 29 vek chang 23 ah hianin mi a chapona in a ti tlawm ang a, a ti a, mi rilru in ngaitlawm chuan chawimawi a hlawh ang a ti a ni. Hei hi hemi thenhnihna kan en hnunun ber ni ta sela, chapona that loh zia leh A rilru chapo that loh zia kha chung tiang mi chuan amah khan a chu a chapona chuan a la ti tlawm dawn a ni. Chutih rual vek a min han chhawp chhuah sak a chu mi rilru in ngaitlawm chuan chawimawi a hlawh ang a ti ve thung a ni. A then thumna ah kan lut leh ang. A then thumna ah hianin thusawi at thlak leh hmelma chungchang tiin min dah sak a. A Bible chang hian en leh ta mai ta ila, thil chi hrang hrang a rawn sawi a. Bung 26 chang 28 ah heti hian kan hmu a ni. Lei daw thei a ti a, hei hi thusawi at thlak tia a rawn sawi fiahna a ni. Lei daw thei chuan ama hliam te chu a haw thin a, fakderna ka chuan thil a ti a ti chhe thin a ti a ni. Thusawi at thlakah a rawn dah a ni. Lei daw thei, dawt sawi hmang chuan a hliam te chu a haw thin a, fak derna ka chuan thil a a ti chhe thin a ti a. A then hnihna pawh khan fak derna chungchang kha kan hmu tho va, heti lai hianin thusawi at thlakah hian kha fak derna leh dawt theihna kha a rawn dah leh a ni. Bung 27 chang hnihnaah hianin fak Mahni infakna chungchanga kha a rawn la chhuak leh ta a, nangma ka infak lovin midang infak zawk che sela, nangma hmui ni lo, hmelhriat loh mi hmuiin a ti a ni. Hei hi a pawimawh khawp mai a, kan tunlai khawvelah hianin Mizote hi hmanlai ang kha kan ni tawh hauh lo mai vawiin nia chuanin mahni infak te hi kan hreh tawh miah lo mai a ni. Mahni inchawimawi te hi kan hreh tawh lo em em mai a, kan thil tih that kan puang zuah zuah, kan puang zuah zuah a. Nimahsela chutiang mi chu Bible hianin ah mi pangngaiah a lo dah lo reng reng mai a. Chuvang chuan helaiah hianin warning min pe a ni, nangma ka infak lovin mi dangin fak zawk che sela a ti a, nangma hmui ni lo hmelhriat loh hmuiin a ti a ni. Kha kha sawi zau vak pawh ngai awm lo e, kan hrethiam mai awm e. Buk 29 chang sawm pakhatah hianin mi a chuan a thin ur thu zawng zawng a sawi chhuak a, mifing erawh chuan an thup a, an ngawihpui thin a ti a ni. Hei hi a buaithlak khawp mai kan tunlai kan in thenawm khawvenna ah te, kan in unau na ah te, kan inkar boruak ti chhe thei a kohhran anga rawn kan bawl ho na ah te pawh a ni, kan in thenawm khawvenna mai piah lamah pawh khan a ni khawp mai helaiah hi. Mi fing lo hi chuanin an han thin ur ta a, an han thin ur chuan ngaihtuahna a fim tawh lo a ni. Chutiangah chuanin an thin urna zawng zawnga kha an sawi chhuak ta pawp pawp a, an sawi chhuak pawp pawp a. Chu chuan thil pawi nasa tak mai kha a lo ti thin a ni. Amah sawitu ngei pawh kha a hnuah a thinrim a lo reh khanin a inchhir leh fo thin a ni. Chutiang mi chu ni lo turin thufing hian min zirtir a, mifing erawh chuan An thup a, an ngawihpui thin, an insum tlat thin a ni. Kan zirlai hmasa ah te pawh insum theihna chungchang te pawh kan zir kha. Helaia kha thusawi at thlak a tih te zing ami kha a lo ni leh ta a. Bung 29 chang 20 ah hian heti hian kan hmu leh a, Thusawi thuai thuai mi i hmu thin em? a ti a zawhna angin chu mi ai chuan a ti a, mi a ah beisei tur a tam zawk a ti leh tlat. mai a ni. Thufing te hianin a mak khawp mai, mi a chungchang a sawi a, mi a te a dah hniam viau lai khanin mi a ah pawh a la a leh zual angah khanin thusawi thuai thuai thin mi kha chu thufing te pawh hian a dah a ni. Chuvang chuan thufingah pawh hnampui zawk te an ni a, sap ho thufing te hekah han han ti fo a, sawi te pawh hi ngai ve leh fo thin a ni. I sawi hmain i sawi tura kha vawi thum tal ngaihtuah nawn thin rawh. Ngaihtuah nawn fo la, chumi hnuah chuan sawi chhuak chauh rawh tih te kha a awm ta a. Tin, a sap tawng ang tak te pawhin han letling ta ila, a, i zuan dawnin i zuan hmain i zuanna tura kha en hmasa rawh te a ti a. Kan thusawi tur ang chi a hi kan ngaihtuah chian loh chuanin mi pawi sawina te inchhirna tur tam tak a awm a ni. Chutiang ang thusawi thuai thuai thin mi chu thufing te hianin chu mi ai chuan mi a ah beisei tur a awm tam zawk a ti ni. Kan rilruin kan hre reng ang. Bung 27 chang nga ah hian hmangaihna inthup ai chuan a lang a zilhhauna a tha zawk a ti a. Helai Bible changa hi heti laia A then hnihna a thu nen khanin fak dertu ai chuan mi zilhtu chuan a hnua fak a hlawh tam zawk a tih nen khanin a kal kawp tha khawp mai a, helai hi a rawn sawi nawnna angah te pawh a ngaih theih a, hmangaihna inthup ai chuan a lang a zirhauna a tha zawk. Kan hmangaih ti ringawt ta ila tikhanin inthup engmah kha hrilh chuang si lo ila, mi kan hmangaih te kha an fel lohna te pawh kha tikhanin va hrilh chat chat chuang si lovin hmangaih tho mah ila Chu ai chuanin a lang a zilhhauna hi tha fe zawk a ni, a rawn ti leh ta a ni. Khang anga kha then thumna a thusawi a thlak leh hmelma te nena kan inkar boruak chungchang kan awm dan tur min han tarlan sak a ni a. A tawp ber, a then tawp berah hian nun dan tha lo chungchang a tia thil chi hrang hrang a rawn sawi a. Bung 26 chang hnihna hian heti hian kan hmu a ni. Anchhe lawh chungchang a ni a, Bible hian anchhia lawh hi a phal a maw ni le tih mai tur te pawh a ni a. Tin, anchhia hi thuthlung hlui lamah phei chuan a lar khawp mai a, tin, thil te pawh hi a ti thei viau a ni. Heti hianin a ziak a, Chawngzawng thlawk leh vamur leng lai angin Vang awm lova anchhe lawh chu engmah lo a ni a ti a ni. Anchhi an inlawh thin. Nimahsela mi in anchhi an inlawh chuan hetah thutlung hnuaiah te pawh han zir ta ila, awmze neia mi in anchhi an inlawh hianin chu chuanin anchhi an inlawh ang tak khanin anchhe lawhna khan thil a ti thei thin a ni. Chutih rual chuanin A vang leh a chhan awm lova in tawng pawng pawh an che en in lawh ringawt. Heti zawng hian hrethiam ta ila, kan tunlai boruak ang leh kan hun tawng angah chuanin mi kan hau dawn a, mi kan chhuahchhal dawn a, mi chhuahchhal na awmze nei leh mi hauhna awmze nei, insawifiahna awmze nei te pawh angah te pawh a ngai ta ila, chutiang te pawh chu a ni awm e. A vang leh a chhan tha tak te nen hi chuanin mite pawh han hau a, mite pawh han chhuahchhal te pawh kha awmzia a nei ngei ang. Chutiang ni lova a vang leh a chhan pawh awm mumal lo a, mi han hauh buan buan ang chi ang te pawh khan hrethiam ta zawk ta ila helai hi chu a fuhin a rinawm. Bung 26 chang 20 nai hian heti hian kan hmu a, thing a ral avangin mei chu a thi a, se se a thusawitu awm lohna ah chuan inhauna a reh thin a ti a. Khami zul zui chiak a chang 21 ah meiling chu meihawl tivamtu leh thing chu mei tialtu a nih angin An hmangmi chu insualna tialtu a ni ti a ni. Se se a thusawitu leh an hmangmi a kha mei leh meiling chungchang angin a rawn tehkhin ta a. Thing a ral avangin mei a thi a ti a. Thing a kha awm tawh miau loh chuan mei al tur a awm tawh lo a ni. Chutiang chiah chuanin se se a thusawitu awm lohna ah chuan Inhauna a awm ngai lo, a ti a ni. Se se thusawi hmangah kha heti laiah a then hmasa lamah kan zir a kha, khatiang mi awm lohna chuanin inhauna a awm thin lo. Chutiang bawk chuan an hmang mi chu insualna tialtu a ni. Mi an hmang bulah mi an hmang chuanin insualna, inngirnghona Inhauna a chawk chhuak thin tih kha a rawn sawi leh ta a, nun dan tha lo chungchang kan bansan tura kha min tarlan sakna a ni. Bung 26 chang 23 naah hianin thusawi tlawr hmui leh thinlung sual chu hlum bel tangkawr tui ek a luan ang a ni a ti a ni. A ngaisang lo khawp mai thufing te min zirtirtu hianin thusawi tlawr dup ringawt hmui leh Thinlung sual si a kha a rawn teh khin a chu hlum bel tangkaraw tui ek a luan ang a ni. Hlum bel chu tangkaraw tui ek khan a han luan eng awmzia awm lo, a ti mawi hlei lo a, a ti tlo hlei lo a, a that phah hlei lo a, thil awmze nei lo lutuk leh Thil mumal lo, hlutna nei lo a rawn sawina a ni. Chutianga chu thusawi tlawr dup a hmuia thu tha deuh deuh sawi si. Nimahsela a thinlung lamah khanin engmah ni si lo, thinlung sual em em si. Khatiang anga kha nih chu kan nihna lo ang taka lang chhuak mite pawh ti ila kan sawi sual lo vang. Bung 26 chang 24 na mi huan hmang a kaina thupa a thinlungah erawh chuan bumna a vawng thin. Khami a rawn sawi fiahna tho kha a ni. Mi huan hmang kha chuanin a kain thup tlat a mahse a rilruah chuanin a hu em em a, a thinlungah chuan bumna a vawng reng tho si a. Khatiang mi kha a rawn sawina a ni leh ta a. Bung 26 na vek chang 25 na ah hian tha taka thu A sawi pawhin ring suh, a thinlungah thil tenawm pasarih a pai si a, a ti a. Khami a rawn sawi fiah leh zelna kha a nei, mi huat hmang thusawi tlawr dup an thinlunga mi huatna pai reng si ho a kha. Chutiang mi chu a rawn sawi fiah leh zual ta a. Tha taka thu a sawi pawhin ring suh, a ti. A thinlungah thil tenawm pasarih a pai si a, a ti a. Hei hi. Han hman ila chuanin han chhui chak awm khawp mai a, a ti hianin kalsan mai ang. Chuan a rawn sawi fiah lehna chang 26 ah pawh hian a huatna chu bumna in thup mah sela, a suahsualna chu tlang hriatah tih lan a ni ang a ti a ni. Khatiang mi kha a thinlunga sualna pai reng A lang a that tum em em si kha, tih lan hun kha a la awm dawn tho tho a ni. Chutiang mi kha a ngaisang lo hle mai a, chung ang mite dinhmun a rawn sawina a ni. Bung 24 chang ngana ah hianin a thenawm fak dertu chuan a ke tan len a zam a ni a ti a. Mi fak dera kha midang tan a pawi angin ama tan pawh khan a pawi tho a ni. Mi fak der, rilru a fak der tak tak si lo kha chu ama awhna tur thang a kam a ni a tihna a ni. Helaiah hianin a rawn sawi fiah tha khawp mai a, a ke tan len a zam a ni a ti a ni thufingte hianin. A tawp bera kan Bible chang helaia zirlai bu ziaktu ina a rawn tarlan ni lo, nimahsela hemi nun dan tha lo chungchang a rawn tarlan angin han tarlan ka han duh hram a chu bung 26 thufingte bung 26 na chang 27 naah hian heti hian kan hmu a ni. Khuar khurum lai apiang chu a chhungah chuan an tla ang a, tu pawh lunglum chu ama chungah a lo lum let ang a ti a ni. Helai hianin mi tana thil tha lo tih ching tlat leh mi tana thangkam mi awhna tur, mi inhumsual an daina tura mi tana thil tha lo ah enge ni A vei thu pawh a ni lo zawng a vei vir ang ching ti mi phiar ruk ching ti teh ang. Chutiang ang mi a sawina chu nia helai hianin a rawn sawi fih em mai a, khuar khurum lai apiang chu a chhungah chuan an tla anga a ti a ni. Mi tana khuar khurum lai emaw, mi awhna atana lai, mi awhna atana thangkam emaw intih lai khan amah a tla dawn a ni a ti a ni thufingte chuanin. Chumi mai piah lamah chuan tu pawh lunglum chu ama chungah a lo lum let leh ang a ti a ni. Helaiah hianin nun dan tha lo chungchang a rawn sawi, kan zirlaibu ina Bible chang a rawn tar lan loh tha em em mai a hi ka han la chhuak tel duh a ni. Chutiang ang mi chu ni lo turin thufingte hianin min zirtir a ni. Lehkha ti zawng kha tun tuma zirlai 26na finna thu Lal Hezekia mite lakkhawm kan zir ho theih te chu a lo ni leh ta a, sawi ho tura a rawn tar lan a hi. Thenawm khawvengte nena inpumkhatna leh inlungrualna tinghet turin engtia hmalak nge tha kan tih sawi ho ni se. Kan in unauna, kan inthenawm khawvenna leh inpumkhatna inlungrualna a lo ngheh leh zual zel theihna tur hian engtia hmalak Tur nge tih kha kan sawi ho dawn a ni. Thuvawn a rawn tar lan a hi thufingte bung 27 chang khat a tuk lama thil lo awm tur chhuang suh. Chumi ni chuan enge a rawn chhuahpui dawn i hre si lo. Thlirtu zawng zawng te inzavaia chungah lawmthu kan sawi e.